Pasaltha thawnthu Thang leh Fal bung 30 pakhatna Ziaktu Machhuana Hrahsel Pasaltha Zasela leh Chalkhupa inzui pawhin an in an han kai a. Zasela chhungpuinu Hrangrumi chuan lo be mawlh mawlhin, Lo kai tawh, inthlahrung reng reng suh aw. Fapa nei ve lo ta chuan fapa kan awt teh a nia, i awm chhung na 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 chu kan fapa i ni mai, i chhungte an dam em? a lo ti a. Chalkhupa chuan aw ti chauhin a chhang a. Chawngmawii pawh a lo intihfai tawh avangin a lang hmel tha kher mai. Hrangrumi chuan Paihte ho nen kan buai zing ta lutuk hi a hrehawm ka ti tawh em mai. Inremna zawn te pawh a tha zawk ka ti. Thinthi in kan awm thei mang hleinem. Thawm a reh ve deuh va, a hnu rei lo te ah chutiang bawk. An ni mai an ni lo va, kan chipui te an lo ni ve nen. A han tih chuan Zasela chuan, A khai, hmeichhe ngaihdan thin hi chu aw. Buaina hi kan va cho chhuah emaw? Zawn emaw pawh a nih loh hi. Zan in lal in ral rel pawhin Mualbem run lam a hawi ngei ang. Kan pasal tha kam lian a, kan chan bakah tlangval pasarih kan chan a ni a, a em em ve deuh alawm mawle, a han ti a. Chalkhupa chuan dar mang kha in sawi fo va, kha mi vang kha a ni ber em ni? Dar mang hlut zia chu tlang hriat a ni ang. Mahse nun thleng nan chuan eng teh lua in nge a ropui le? a han ti a. Zasela chuan, Ni awm teh tak emaw? Kan chanchin bul fum hre chiang lo tan chuan i ngaihdan kha a awm reng a nih dawn kha. Darmang hi chu buaina bul a ni lo. Hun liam fe tawhah khan paihte chi khi an buai nasa em em a. An buaina rei em avangin Tanpuina an zawng nasain kan sawm leh koh pawh ni lovin ral tlanin tih tham fe an rawn kai ta a nih kha. Khatia an chi an buai den chenin pawi lamin an lo nawr zui bawk nen a tirah chuan chhungkaw ruk emaw lek an rawn kai a, awmna hran em em pawh siam lovin kan lo thleng darh mai a, mahse nitin an rawn thlen belh zel a, an tam tak em avangin saw Saw lam saw han en la, Paihte mual kan tih chu nih saw. In te pawh thiah lovin kan dah zel a nih saw. In zanga chuang zet an ni a, kan chipui lal dang te pawhin ral tlan an kawl ve nual hlawm. Keini hi a kawl tam ber kan ni awm e. Engmah ei tur leh silhfen nei lova rawn liam ta chu an mamawh tur te khawnin kan han pe a. A tirah chuan an khual bawk a, an felin an lainat awm kher mai. Mahse hun a kal zel a, an kawl hrawng ta tual tual a, raltlan kawl hrawng ber an ni zui ta. Kan lovah fehah te sawmin eitur lam kan hawn tir thin a, sawi tawh angin a tirah chuan an felin an lainat awm em em a, duhsak pawh an hlawhin lal duhsakna pawh an chang hle a, rante pui chu an ni a, mahse kum a han vei meuh chuan min tibuai ta em em a. Mi kut thlak mai te, mi ta lak mai te an ching a, thenkhat intifel deuh ten an lo chhai ve rawl nen. Anmahni awm lai khan anmahni vang ngawta nun chan kha pakua kan nei hman a. Lo lam thil an ruhin kutkem nei lo tak tak pawh an awm pawhin a lang lo. A tir atang rengin kan thlah zalen em avang khan kan thiam loh tak pawh a ni awm e. An tam tual tual a. A tawp an kir dawn phei kha chuan kan ai maiin an tam lo chauh tawh a nih kha. An zalen takah an han kir a, chumi rual chuan tuna dar mang kan sawi fo hi a bo zui ta a nih kha. Hun a han liam fe hnuah an pasal tha te tawng duh luatah an kawl ngei a kan hriat avangin kan han bih fo thin a. Mahse a hnuah an lalpa inah a awm tih kan hre ta a nih kha. Han runa han sah bawrh bawrh dawn lahin an awm chhungin kan lo ngam pat tir luat a, kan fate nen an lo induh a. Nupa insiam an lo tam hman si a, kan makpa te, kan lam hnai te an nih tak fur avangin kan lalpa chuan engpawh ni se han run ai chuan Han lak let dan dap a tha zawk ang e. Kan lo inpawlh ta nual si a, a tih avangin kan pasal tha te pawh an liam ta a nih kha. Mahse heng raltlan kan tih te hian min mamawh lai bakin chi khat, thlahtu pakhat, chhuahna thuhmun kan nih an pawm ngai lo, a han ti dap dap a. Chawngmawi leh Hrangrumi chuan lo ngaithla ve ranin an baichhuan liam zawih zawih pawh an theihnghilh thak mai. Mahse mei alh tha lai a han rik tak sur surah chuan Chawngmawi chuan a han buaipui nghal thuai a. Pasaltha Zasela chuan Raltlan reng reng hi awmze nei lova lo buaipui ngawt tawh loh tur a nih hi. An vaiin sual lo mahse a sual zual te avanga An hming hliauna piah lamah min tih buai zia ngaihtuah hian kan lo buaipuina kha a thlawn a ni ber mai. Tunah ni se kan nei ang ang te min rawkin engkim min laksak a ni ta ber alawm, a ti ta vung vung mai. Ni e, hnam darhsarh leh hmun hrang hranga awm hnam kan nihna kha a rei tawh a, tun thlengin a ni e. Raltlan kan lo hum a, a tha viau mai. Kan unaute an nih avangin kan tih tur ve reng pawh niin hetih laiin chhiatna min thlen zo zai ngaihtuah hian rilru a dam mang lo. Thuneitute hian ruahmanna fel tak siam a hun tawh viauin a lang. Engzat nge lo lut tawh a? Nitin enge an tih? Kan hriat lova lo luh belh an awm em? In khatah engzat nge cheng tih te nen lam, lut leh chhuak an nihna nen lam fel taka vawn a, ennawn fo hi a tul ta lo maw aw? Hming ni se Lusei hming an ṭawm zung zung mai si a. An ni avanga thihna hial thlen tam tawh zia leh harsatna a thlen tam zia ngaihtuah hian rorelna fel fek fawk chu neih a hun tawhin a lang. Kan unaute Kan nupui pasal, kan lo leh kan in an rawk lo a ni maithei. Kan unaute ngei hian an tuar nasa hle tih i hria ang u. Zanriah chu midang aia hmaah barin Chawngmawi leh Chalkhupa chu an inhaw lo riau mai. Mahse Chalkhupa hian ngaihzawng emaw la nei chiah lo mahse Lianchhiari khan engemaw ti taka a melh thinna kha a theihnghilh bik lo. Zanriah an han bar zo va. Khua a la thim chiah lo nen, Zasela chuan, Lo thu tawh, kan chanchin ka han kam thawt ang che, a han tih chuan tapchhakah thuin vai bel la kaiin Zasela chuan, Ka hming atang reng hian kan hnam bil zawng i hai awm lo ve. Lusei kan tihah hian hnam chi bil eng emaw zat kan awm tih pawh i hai lo vang. Keini hi Hrahsel hnam kan ni a, hnam tlem tak kan ni thung a. Lusei hnam zingah pawh a tam lo pawl tak kan nih rualin kan awm darh ve fu lui a ni. Kan pi leh pu te hun hmasa lam fe tawhah khan Seipui, Lusei khua te chuan kel chal tlanga Tuithiang khua chu an va run tumin kel chal tlang ramhnuaiah chuan mipa naupang pakhat saza lo zui hi an hmu a. An zinga pakhat chuan chu mipa naupang chu hawnin fapa ah a nei a, a hmingah Hrahsela a sa a. Hrahsela chuan a awmna pa chhakchhuak pa chu pa tak takah neiin Hrahsela pa fa anga lo enkawltu hi Sanghava a ni a. A lo puitlina nupui a neih hnu thleng pawhin a pa sakhua leh hnam chu a ṭawm hlen ta a. Lusei dangte nen dawisa kil za hovin, tawngkhat hmang hovin Seipui khuaah chuan thlang tlak thlengin an awm hlen ta a ni, a han ti a. Chutih lai chuan Val upa Lianlula chu rawn kai nawlhin, Ekhai in va han sawi muk awm ve maw? Lalin ka in tum na nge maw? Lalin a lo beisei hle tawh ang che u. Zawlbuk kaite pawh leng i run panin an liam vek tawh a nia, a han tih chuan Pasalṭha Zasela chuan, A ni maw? Kan ti ti tui a ta langin kan lo muang lu deuh a nih chu. Ti rawh, Valupa lian lu la rualin Lalin chu i han kai dawn ila? A han tih chuan Chalkhupa chuan, Ka tel ve rem dawn em ni? Inah ka lo awm mai zawk ange, a tih avangin Lalin a kohhran lo avangin an liamsan ta nghal a. Hrangrumi ho chuan titi vawrin tu dang an ngaih loh tehlul nen tlangval an rawn kai ta nak nak mai si a. Chalkhupa leh Chawngmawi tan pawh zep nak cheng lo. Mi hnawksak an ni ru ta tlat mai. Tlangval sawm dawn an rawn lang tawh a. Pavalai te pawh rawn langin an titi nak nak a, Chalkhupa pawh an be awl lo. An tlangval te a lo tanpui avangin lawmthu te an sawi reng mai bawk. Chutia an titi lai chuan Tlangaupa a rawn lang ta nawlh mai. Hrangrumi chuan, Tlangaupa lah ni chuan pawihai a awm ta em ni? Khaw mi pawimawh i rawn lang ta si a. I va hlauhawm ve a lo tih chuan, Khai, in titi tui lai ka rawn pawt chat a, a zia lo mang e. Chutih laiin Lalin kan khual pasal tha min rawn koh tir a ni e a han tih chuan Hrangrumi bawk chuan, Kan la be duh asin le tiin Lal mevin a koh avangin tlangaupa zuiin a liam ve ta a. Lalin an va thleng chu an lo tam hle mai. Chalkhupa chuan nuam a ti lo kher mai. Lal Lalzika chuan, Ka rawn koh tir ta ngawt che a, i hrethiam dawn nia. Ka tlangval te i lo pui avangin kan ral relah hian i awm ve a tha in ka hria. A rem laiah khan lo thu tawh. Ka daingul Zasela leh Thanhranga te khan tunge han sawi zawm dawn? Pasal tha Lalhlira a han tih chuan Zasela chuan Thanhranga awm alawm a lo ti sam et a. Thanhranga chuan Aw le, kan khual pasal tha ti mai ang aw a inhmeh e. Engkim kan lo hre chiang tawh a, nangmahin paihte val sawm chuang nun i lak bakah an tlan chhe vek tih kan hria a, i theihna san zia mit nge hmuh a ngai hran lo ve. Kan ral rel tur kan luh hmain i awm dan tur han sawi tawh, pawi tih loh chuan a han ti a. Chalkhupa chuan, Ni e, Lalpa, pasal tha khauh zet zet i ngah a. Lusei khawkhatah zawng pasal tha hming lian tamna khua tak in ni awm e. An ni kara keini thu han valh ve chu ka tih tur a nih loh bakah a fing dawn lo nasa em a, ka sawi ve kher lo vang. I khuaah zanrih i phal ngawt pawh ka lawm e. Ni e, ka tum dan tak chuan Khua reng kai lova ngambawm lam liam tum ka ni a. Ka tet laia ka thianpa Dengtlaia awmna khua a nih avangin va pal ve hrim hrim ka tum a. Ka tum dan tak chuan naktuk mai hian ka liam ang chu ka ti a, a han tih chuan Pasal tha Thanhranga chuan, A ni maw? Ka zawhna min chhang a ka lawm e. Ni e, Hetiang hian thutlukna kan lo siam ti tih tawh a. Lalpawm angin Mualbem khua chu han run ngei tha kan ti a. Kan tlangval leh pasal tha nun channa hi a thlawn mai kan remti hauh lo. Min telpui thei la kan duh kher mai. Mahse i liam tum dan erawh kan hnial thei lo. Kan lo tum dan chuan Ngambawm khua te pawh va pun kan tum a. Zan thum funpui era hun neiin chumi hnuah liam ni se kan ti a. Vartianah pasal tha Lalhlira hovin mi panga Ngambawm lam pan zai an rel dawn a. An ruala i liam duh chuan kawngah buaina i nei lovang a han tih chuan Chalkhupa chuan, Aw le, Engpawh ni se an rualin ka liam ve phawt anga Ngambawm lam atangin rawn liam ila a fuh dawn chu. Chutih rualin an ni lam an rawn liam tawh pawh a ni thei. I khua hi Lalpa zep thu cheng lo. Paihte chi an tam riau mai nen an ni hi ven that an tul em aw ka ti a han tih chuan Lalpa chuan a ni dawn maw? Tlema tlemah kan thu a put chhuak hman lo chauh mai ka ti. Valupa Zawlbuk pan la, Paihte chi awm tawhna reng in chu ven ruk ni rawh se, a han ti zui a. Lalpa bawk chuan, Ni e, Ngambawm Lalsaw ka thianpa a ni a, engkimah kan tang ho thin a, an liam ve leh ngeiin ka ring a, Ngambawm khua atangin i rawn zawm ve ang chu, kan mamawh hle mai che, a han ti a. Chalkhupa chuan, Ni e, Chutih rualin ka han thleng phawt ang a, an puihna in beisei dawn te chuan thil harsa a awm hleinem. Hemi tuk zingkarah Chalkhupa pawh Chhanzo tlangval pahnih Lianbika leh Bualthanga te nen Dengtlaia te khua Ngambawm lam panin an liam ta nal nal mai. Kawngtluanin Paihte lam chanchin an sawi reng a, zepnak cheng lo. Bualthanga leh Lianbika te hian Paihte lam chak zia te, Ralrel an thiam zia te an hai lo. An zuam em em lo ni pawhin a lang reng mai. Kha leh chen an rawn raltlan lai khan raltlan ta chu an inthup ve em em a. Hei vang hian an zuam ngawt ni pawhin a lang. Mahse an beisei aiin Mualbem lam hi an lian tawhin pawlhtu pawh an awm nawk tawh mai nen. Chhanzo khua nen hian innawr tawk viau tur a ngaih a ni a. Lianbika chuan, A mak ngawt mai. Mualbem lamin kan chunga hetiang an ti ngawt mai hi kha leh chen kan lo buaipui a, lawm hle awm an nih nen a han ti a. Chalkhupa chuan, A nih leh Paihte khua chu Inkai ve tawh em? a han tih chuan Bualthanga chuan kai ve tawh e, kan khua ai maiin an tam zawk, mahse an tamna a tam lua bik lovang a han ti a. Chalkhupa chuan chi ah an tang rual a, kan beisei aiin an tam daih ka ring a han tih chuan Lianbika chuan dik chiah a lo ti thuai a, zan khat an han hman liam hnu chuan Ngambawm khua chu a tuk chawhma lamah an thleng ta a. Lianbika leh Bualthanga te chu an lo hriat sa an nih avangin khawlu an lo kai atangin be thei an awm nghal a, Pasaltha Dengtlaia in pawh a lo hriat khawp mai. Lianbika chuan i thianpa te in a nih saw tia han kawh hmuhin Chalkhupa chuan Lal in zawng Ka kai ve kher lo mai ang, chanchin erawh min rawn hrilh ve leh a niang chu, tiin Dengtlaia te in lam pana a her chiah chuan Dengtlaia nu Liankungi chuan pawn ler atanga lo thlir vang vangin a hriat hnu ang a ti ve ni ngei tur a ni. Chalkhupa chuan a hai hauh lo. A beisei aiin a lo la tar hauh lo mai. Lianbika ten lal in lam panin Chalkhupa pawh Dengtlaia te kawtah dingin Liankungi chuan, E khai, tlangval, khawi lam mi ngei nih lo kal tawh a han tih chuan Chalkhupa chuan, Keimah Chalkhupa ka ni e, min hre tawh nange tia Liankungi vuana a han en lai chuan Inchhung lam atangin an rawn chhuak a, Dengtlaia leh a chhungpui nu bakah an fapa an rawn chhuak a. Dengtlaia chuan, Aw hawi, an rawn lang ta e. Ka nu, Chalkhupa kha a han tih chuan Liankungi chuan aw fiah lo tuakin, E khai, ka Chalkhupa maw ka ring reng a ni. I thi an tih kha ka ring lo. I pute ho sualzia kha aw. Mak tak a ni. Tunah zawng ka lo thi a nih pawhin ka vui tawh lo vang a tih chuan Dengtlaia chuan Tiru, inchhung lamah tiin an inzui lut a. Pi Liankungi chuan sawi tur a ngah kher mai. Dengtlaia chuan Engtin nge i rawn pan dik chat theih zawk a? Nang zawng i danglam zet zawng a nih hi a han tih chuan Chalkhupa chuan Chhanzo khua a kai thu te, an tlangval Lianbika leh Bualthanga te nen an rawn kal dun dan te sawiin a chhungpuinu chuan Chu enge an rawn tih dawn a? a lo ti vat a. Chalkhupa chuan Paihte chi te nen an buai dan te, Mualvem run an tum dan te, chumi pui tura an rawn sawm tur thu te a han sawi chuan Pi Liankungi chuan Kan awm dan hi chu aw, a va han tha lo em? Muangten mahni hmunah leng za mai ila a tha tur a ni a. E taka, ka chalkhup, i pai zawng chhuak tawh em? I nu lam te a han ti a. Chalkhupa chuan, Pa ka nei loh kha, nu phei chu ka neih ka hre lo a han tih lai chuan Liankungi chuan, A ni maw? Thil hi, ni e, i la hre chiang hman lo dawn tak e. I pa kha patluang leh fel em em. Engmah midang tan tha lo lam duh ngai lo a ni asin. A ni anga pa tha an awm bik dawn em mawni le? a tih lai chuan Chalkhupa chuan, Pa tha a nih loh avang a ni lawm ni? Mahni fate enkawl duh lova min liamsan. Sawi tawh lo teh ang u. Ti rawh, khua min han fanpui teh, a han ti a. Mahse Dengtlaia chuan, Chungte chu a la tlai lo ve, ka nu thusawi kha ngaithla pawt mai teh. Maki tih tur a awm dawn a nia, kan inhmuh dan khan a zir lo em a, ka la hrilh hman lo che a nih kha. I pa pawh khua a rawn kai leh a, mahse, thi than a i than avangin Beidawng leh hrehawm ti takin a kir leh ta a nih kha, a han ti a. Chalkhupa chuan, Engah nge min rawn ngaihven leh si? Khatiang khawpa baihvai khan ka awm a, amah avang a nih kha, a han tih chuan Liankungi chuan, Engmah i hre lo a ni ber mai. I pa khan a hmangaih lutuk che, mahse, i nu unaute zawkin tha an tum reng avangin a nih kha. Loh theih lova a liam chan che. A liam hnu pawhin an um zui a nih kha. Mahse an va that ta em lova. I nute unau reng reng mi tha an awm lo. I pa tan mai bakah nangma tan hlei hlei a nia tha lo. Tunah pawh i la dam tih hria se la, thah che an tum leh ngei ang. I tan i chhungte hi thang leh fal an ni e. Ka sawi aiin anmahni han hmu la i chiang mai ang. I pa han hmu phawt la, engkim thudik i hre ve em em ang, a han ti a. Chalkhupa pawh a inngaihtuah zui vung vung mai. Engmah sawi zui tawh lem lo mah se, a pa hmuh ngei chu a duh ta hle mai. Chutih rualin Paite khaw lam pan a lo tum rih a, dama a kir phawt chuan a pa zawn chu a tum a ni. Dengtlaia chuan, Aw le, i rawn lang bawk a. Ram han vah dun te a chak awm viau asin mawle. Mahse Chhanzo khaw lam an rawn lan chuan khaw dang a hawi theih ka ring lo riau mai a han tih lai chuan Tlangaupa rawn kaiin zan lamah Lalin Lalin kai tura a koh thu leh an khual pawh rawn kai turin a lo hrilh bawk. Ailuta Dengtlaia fapa chuan Chalkhupa chu a ngaihnain a kawnga a ralthuam a pai tlar te chu hmuhnawm a ti em em mai. Dengtlaia hian Chalkhupa hi a thih a ring ve ngai lo a nih kha. Chutih rualin a hmuh leh har em avangin a thi tak tak ta mai em ni ang a tih ve chang a awm fo thin. A nu bulah leh a chhungpui nu Zathangi te bulah a sawi fo va, hei tak hi Ailuta pawh hian a lo hre ve thin a ni. Dengtlai hian a tum aia hma daihah chhungpui nu a lawi a nih kha. A chhan pawh hmeithai fapa tih a ni reng reh theih nan a ti a ni ber mai. Khuangkaia an awm lai khan tih duh dah a tawk nasa ve khawp mai a. Hei vang hian pasal tha khauh tak nih a phuba lak a chak ber a nih kha. Zanriah an bar lai te pawhin An naupan lai chanchin an sawi reng a, an hlimin sawi tur an ngah kher mai. Liankungi pawhin a lo sawi ve leh zauh thin bawk. Zan a han thleng a, Ngambawm lal inah chuan Mualkil te leh pasal tha te chu thu thapin Lal Ngur bula hnaih hla lo te ah chuan Lal fanu hmel tha tak Ngurliani chu thu ranin Lusei lal in danah Lal fanu ten Lal rorelna an kil ngai lova, Mahse, Ngambawm Lal fanu erawh a thu ve ran mai. Lalnu pawh a thu ran bawk. Lalpa chuan Dengtlaia enin, Ka pasal tha, i thianpa chu min han hmelhriat tir ta la, a han tih chuan Dengtlaia chuan ni awm tak emaw le? Ka thianpa ai mahin ka unaupa a ni mah zawk e. Chalkhupa a ni e. Farpui Lal Ngurkhama khua a ni e, a han ti a. A bak han sawi zel tur a van kher mai. Mualkil pakhat chuan, Pasal tha Chalkhupa maw? Khai a, i hming than aiin i kum bih a va tam lo ve. Pawi pasal tha khauh em em lu pathum khaitu kha i ni ang maw? a han ti a. Chalkhupa chuan, E khai, midang an ni ang. Keite zawng en mai pawhin pasal tha lu han khai tur zawng ka nih loh hi, a han ti a. Bualthanga chuan, Lalpa, ani hian paihte pasal tha lu pawh a laksak e. Paihte pasal tha khauh zia leh inmal beih thiam zia chu kan chheh velah kan hai lo vek awm e. Mahse, Chalkhupa lakah zawng eng ruai a ang ta lo a nih kha, a han ti a. Lal Ngur bula chu khuh khak khakin, Aw le, kan thu luh chilh tur lamah kal dawn ang aw. Chhanzo valte lam atangin Tu zawk nge han sawi ang che u? a han ti a. Lianbika chuan, Keiman ka han sawi tan anga, ka sawi hmai awm a nih chuan Bualthanga hian rawn chhunzawm mai se la a tha ang e. A, hei, Chalkhupa pawhin engkim a hria in a tel ve bawk a nih kha. Ni e, Mualbem khua chu in hre vek a, kan khuaah raltlanin an awm thin tih pawh in hai awm lo ve. Tunah hetiang taka an chet fo takah chuan kan Lalpa chuan han run mai a duh tak avangin nangni khua kawng engkima thukhat vua kan nihna hre rengin. Kan Lalpa chuan chet la ho a sawm turin min rawn liam tir a ni e, a han ti a. A bak han sawi leh vak tur a awm chuang lem lo bawk a. Lalpa chuan, Le, kan hre vek bawk a, kan ngaihdan sawi ang aw, tiin a mualkil te a han en dan dan a. Mualkil te chuan, E khai, Lalpa, Lali awma thutlukna chu i kut a awm sela. Chutih rualin Mualkil te min dah pawimawh thin a, Laltha leh fing hnuaiah zawng Mualkil te pawh kan lang mawi ve thin a nih hi. Keini chuan kan chipui bakah kan thurualpui, hruikhat kan vawnpui ten min sawm chuan kan liam ve ngei ang chu kan ti mai a. Mahse i thutlukna a ni e, an han ti a. Lalngur bula chuan E khai, ka mualkil te min ti mawi thin a nih hi. Lalfing lo pawh rorelpui te vangin kan mawi ve thin a ni. Eng pawh ni se, pasal tha hovin tlangval sawmli an liam ve ang chu. Tha kan ti mai ang chu maw? a han ti a. Lianbika chuan, Lalpa, Kan Lalpa chu a lawmin Chhanzo khua te thla a muang hle ang le. Nangni zarah kan nih phak loh kan ni fo thin a ni. Chutia kan thaw ho dawn takah chuan kan Lalpa thu angin thla phanna tlang thlen hma Maupui mualah min lo nghak mai aniang chu a han tih chuan Ngambawm lal leh roreltute pawhin tha an lo ti hle mai. Ngambawm mihrangte rualin Chalkhupa pawh a liam ve dawn a ni. A tuk khawvar rualin Lianbika leh Bualthanga chuan khua chhuahsanin Chhanzo lam an pan ta nghal a. Ngambawm khaw mihrangte pawh Zing atangin an ri sang sang a, chawikham hma takah Lalmuala an ding ther far hlawm mai. Lalngur bula chuan a mihrangte hmaah dingin a bulah chuan Lalfanu Ngurliani pawh a lo ding leh ran tawh. Ngambawm Lalfanu hetiang taka Lalpa bula a awm zel chhan hi engvang nge ni ang? Eng dang a ni lo. Lalpa hian fapa a neih miau lo avangin a tlang chang tur hi a fanu a nih avangin A rorel dan engkim hre turin a pa hian a duh vang a ni e. Lalpa chuan, Aw le, kan chipuite pui turin in liam dawn a ni a. Hmelma laka thiante tlansan chu ka tlangvalte nih dan tur a ni lo. Chutih rualin u chuak takin chet in la tur a ni lo. Rawva takin in che tur a ni hek lo. Inrun dan tawk in hre tur a ni a. Hmeichhia leh naupang kut inthlak tur a ni lo, tia thu chahin an liam ta sang sang a. Khua an chhuahsan dawnin Pasalṭha Dengtlaia chuan hring a han hnawl a, Chalkhupa han be supin, Mualbem khaw lam hi i la hre lo mai thei a, khaw lian tak an ni a, an tawh khirh fu ang. Kei hi eng emaw tawkin kir leh tur ka lo awm lo a nih pawhin ka chhungte i kutah ka dah a nia. A han tih chuan Chalkhupa chuan, Khaia, chutiang lam chu ni lo ve, kan kir leh ang chu le, tiin an liampui zingah hian Lusei tlangval danglam em em Chalkhupa a la awm tel miau mai a, hrechiangtu tan chuan zam ngawih ngawihna tur a lo ni sa reng mai. Mualbem lam ni se an tlangval ten an pasal tha leh tlangval khati zat an chan avanga Thinrim inhrosa chunga funpui erin Chhanzo khua run turin an inbuatsaih mek a ni. An lal sawn khan pau ni se, liam ve a tum miau avangin a inbuatsaih nasa kher mai. Pasal tha ah pawh an dah chhan ber mai. Zamchhuan kham chu Lalpa hian khua lo nghak tur leh a lalna lo awh turin a han ti a nih kha. Mahse pasal tha Zamchhuan kham hian Lalpa ni lo ve, Lal meuh pawh i liam dawn a, kei ka awm ang maw? Ni lo ve a, rorelpui nei alawm maw le? a tih avangin Lalpa chuan a ni khawp mai. Mahse, kan vaia kan liam chuan lu tam tak laiin kan rawn hawn ang a, tunge min lo lawm ang? Chuvangin pasal tha tawn zang tal lo awm rawh se, a tih chuan, Ni e, a dik e. Kan liam hlanin kan chipui emaw, pawi emaw, Lusei khaw dangte pawh ven ngai an nih miau avangin mi sawmsarih kan liam anga mi 20 in lo awm ang, a ti thei ta a ni. Ngambawm val 40 zet liam te chuan innghahkhawmna tur an thleng tan mek a. Chalkhupa chuan dengtlai han melhin, Helai hi maw kan innghahna tur? Kan liam dawn khan Lianbika khan thlaphanna tlang tih kha a sawiin ka hria a. A awmzia ka hre lo riau mai. Eng emaw hriat i nei emaw chu? a han tih chuan Dengtlaia chuan, Hriat a mual mual zawng ka nei ve alawm. Mahse Valupa Suia hian a hre chiang zawk ang a han tih chuan Valupa Suia chuan ni e, thlaphanna tlang hian thu ngaihnawm tak a pai a ni. Zan lamah kan la sawi dawn nia a han ti a. Maupui hmun an tih an han thleng chu Maupui hmun tih awm reng a lo ni. Mau lian pui pui a lo awm khat hmur mai. Ngambawm valte chuan an riahna tur an han thlen chuan che nghal sang sangin buk tur buaipui tawk an awm a. Zan lam muh tur tarpi lu la tawk, thing la khawm pawl, tui lo chawi leh meh tur lam veh pawl an awm a. An taimaiin an tlawm ngai hle a. An ri sang sang a, awl bik tum reng an awm lo va. Val upa Sawi leh pasal tha Dengtlaia thu an ngai changin an zah thiam kher mai. Pasal tha Dengtlaia hi a kum lamah naupang ber pawl mah ni se, pasal tha a nih miau avangin an za em em a ni. Dengtlaia ten Ngambawm khua an kai lai hian pasal tha pahnih an lo awm a, mahse an nun a tawi ta em a. Dengtlaia hi a kum phu lovin Daingul chanchang a ni zui lo thei ta lo. Mi tluang a lo ni bawk a, Ngambawm khua te pawhin an tangkaipui hle reng a ni. Valupa Sawia chuan a naute chet dan tur han kawh hmuhin a tuk maiah anmahni let zet tur chhanzo lam an rawn thlen dawn avangin an lo awm vena tur te A lo ruahman sa vek a ni. Ngambawm khua hi khaw lian tia sawi tur ni lo mah se, an lungrual em em a, hei hian tu mai pawh a ti huaisenin a ti chak em em a. Lal leh Mualkil an inpawhin an inkarah khi a awm lo va, mipui leh Lalte inkarah pawh chutiang bawk chu a nih avangin khaw lian em em ni lo mah se, khaw khauh tak an nih phah a ni. Lusei khuaah reng reng hian A pawimawh ber chu Lal an ni mai a, Lal fel leh rorel thiam khua chu lian lua lo mah se khaw nuam a ni deuh mai a. Mahse Lal fel leh rorel thiam te hi anmahni chauh an ni bik lo. An chhungkua mai bakah Mualkil leh Pasaltha te vang tih loh rual a ni lo. Chungte pawh Mipuite vang a la ni ve leh bawk a, heng zawng zawng hi Dengtlaia te atang hian a hmuh theih a. Khuangkaiah khan hmeithai mai mai tih an nih laiin Ngambawma erawh pasal tha tih a ni ta daih si a nih hi. Ni e, Mizo kan ni a, Mizo ze nghet tak, inthenawm khawvenna mai piah lamah kan hnam leh chi, kan ram zimte ah pawh hian kan ram roreltute pawimawh zia kan hai awm lo ve. Chutih laiin kan hruaitute dik lohna kawng zawh tir zeltu hi mipui kan ni em tih pawh in enfiah nan Ngambawm khua hi en ta ila a tha hle ang. Bung 30 pakhatna kan zo leh ta a, bung 32na kan chhunzawm leh thuai ang. Min lo ngaihthlak sak zel dawn nia.